India ram kotlang lama thingtlang ko pakhat Joseph ten upa rongbol na chanchin toy ten ngai thladon ni kan ngai thla tur thu pui kan mission story thu pui hi Ngunhnam le Thlarau chu tiani Joseph hi pathian rongbol tu global mission pai na ni nangin helai thingtlang khwa hian anu pai na ran thok thla ti chuanin ara helai he khwaran thleng hianin an omna tur munte an chingfela an tifela ti chuanin an rongbol dan tur malak dan tur te an ruafel manfel nu chuanin a thei chho dan angin khania nu pain rong an bol tran chho tan ta ti chuanin ni kha chu Joseph chu anina tang fe chuakin Bible study apek thena tur tele mi thu a khil thena tur muna te kalkualin avakwala chutianga fe chuana mi pakhat chulai khuwa chuanin atong Thlarua chumi chuan Bible hi alo hreve thoi to ti chuanin pathian thu te azir bel chak ema chumi ne chuan tong Thlarau maya Joseph chu lom hle maya ti chuanin chupa chuanin Joseph chuan in lama zui honga thuk zok le zau zok Bible te silfia pathian thu te zirpui turin a som ta Joseph po chuan lom takin chupa chu azui honga in an han thleng chuanin arem chan angin Bible chu han zirtan chauta Joseph po chuan Bible te kewin pathian thu te an sil chawa ti chuanin in nei tupa chuanin Bible a hriat thiam lo tele a zona nei ang te chu han zot ta charchara Joseph po chuanin Bible vek mangin a hril fia charchar boka chutianga pathian thu manga ni lenga anin kom nu chuanin in nei tupa chu alo piang thar ta thlat maya anun te lo dang lama ti chuanin chumini tang chuanin asa kho von thin Hindu sa kho chu kalsanin Christian alo in leta lalle so Krista chu lalle chandam du tan lo pom veta Joseph chu lo me ma ti chuanin a thayang tokin helai khwa hianin rongbolna chu chunjom zela rongbolna atam zia chu aran mu chautan zelani ti chuanin ni kha chu mi ina Bible study pe a omek lain helai khwa mi puithen khatele an Hindu sakua shoi tu then kate in pun khomin Joseph Bible study pe na ilam churan pan tamu mu maya ti chuanin chu inaran thlen chuanin kotlai chuanin aran kotlai chuanin ding tamu maya Joseph churan autaran votani Joseph ran chuaro voina hian kan that don cheni kan khuwa iran kala in injirtina diglau tak tak mai iran choma kan sakhuwa iran ti kholo vekani ichunga hian kan lom lawa kan thinarim lea kan that don cheni tin an vawa ti chuanin Joseph chuan launa chetema chuan ai chuang lawa pathian ne na in hlana ti chuanin atong trai zo nu chuan mi puilam chu pan in han chuak ta ti chuanin mi pui chu an lo thinrim na sa hle maya Hindu sakhuwa shoi tu lian tak tak te pon lo oma ti chuanin mi puilam han thlen chuanin Joseph chuanin khami mun zinga an shoi tu an sakho shoi tu lu ber mai chu han beta onem ingai tlom tak mai chuan Joseph chuanin unau pa boina siam tur local kani lawa ka pathian le kalali suaminga local kani hemuna hianin muanna le remna zonga local kania nangpo hi ka pathian chuan I pathian ni tur le I thian ni turin asom rang che ngak rang che sin ti in mangai tak chung chuanin han akau ke chuan han vuanga chu vela chuanin an pui thiam lal ber mai chu alo dang lam tatlat maya a thinrim so sana zong zong pho chu alo re ta ma se pui thiam chuanin onem tak mai chuanin Joseph chu chona siam ta ni he khwa hianin I om don chuanin chona enga motak thil kan siam angai ni ti in pui thiam lal chuan Joseph chu thurona siam sak chona siam sak ta tuna hian fa zeng awanga kut ke cha thaimi alo mai fanu kum sommi kanaya ina hian amurenga chu I pathian hena hlanla ati dam thayani chuanin he khwa hian I om zel kan phalanga zalen ta kaisa khobiak po kan phal sang che
atidam theilaw ani chuanin he khuwa hianin nun rong takin kan that don chen ni tin Joseph chu vauti ti khanin chona asiam sakta ti chuanin puithiam lal ber chuan tun ami ron jing halo kan in lami pan nga lang tin akal tau mayama chuanin ti chuanin mi puite po chuanin Joseph chu kan puithiam hi zero ain lam ai kalang u tin an nor ta sok boka ti chuan in an han thleng chuanin Joseph chuanin puithiam in chunga chuan han luta in chunga han thleng chuanin puithiam fanu kamala I an tian fanu chu kamala I kum sommi kum ruzat mai zenga wanga che thai to lo chu chuata lo mureng mai chu a han mu chuanin alainat em maya Joseph chuanin a han pan hnaya mangai tak chungin a en kola ti chuanin pathian hena chuanin a hlan ta ni a suana zong te ngai dama a Thlarau nun po chandam turin Joseph chuana dil saka pathian hena chuanin tin ati sabor somna le chaklo na zong a zeng ta chu ti dam sak turin pathian hena thinlung le ti tak zatin angin sak boka ti chuanin Joseph chu atong tai te azoa amen rual chuanin choble chelin Joseph atong tai chu changin alo om tatlat maya kamalai zeng zong ta chu ti dam alo nia a khuma tang chuan aran chuaka aran pen ta chap mai ni ti chuanin kamalai nu le pa a chu ta chuan lom em a chumi nia tang chuanin Joseph pathian chu kamalai te chunga chuanin an choi moya tin khalai hmuna mi puipung khom te pokhan mak an ti hle maya Joseph pathian thil ti thai zia chuan mu chuanin mak an tia chumi nia tang chuan Joseph sakhovon le a pathian chuanin ngai ven an lo hlo tan tani ti chuanin thuin tiamna chona an nei ang mokin Joseph chu helai khuwa chuan om chunjom zel phalsak ania zalen taka rongbol a pathian biak po chu phalsak ani ti chuanin pathian ina ti dam kamalai te chung chuanin Joseph hena Bible study na in pathian thu Joseph an nasa takin azir pui boka chetianga hun engmo chen azir pui nu chuanin an chungin an lo piang thar ta an sa khuwa te kalsanin Adventist baptisma chungin aran changta tin an chung hian an poimo em a Joseph rong bolna an thai angin an troi oma an tangkai ta phian mai ni hetianga an chung kwa Joseph rong bolna an tran pui nu atang reilawa hianin an khuwa khanin Mizo pangala in baptisma ran chanbela tin voini thleng hian helai khuwa hianin thai topa Joseph hian rong bolna chunsom nei me kani ole kha song kha kan tukena kan thu ngai thak thei te chuan ya klome